Vawiin ni sarih ni nia hei lo lamah chawhmeh lahin kan kal leh dawn a bal te ka kar dawn a hei vawiin chu khua thiang tha khawp mai ni pawh a sa vawl vawl tawh a ni khi khi lai khi pi lawmi ani khi chawhmeh lahin a riak dawn bawk a ehe ka mau ken chu uih ve hei tlai hi hmuh ang ku. Chawhmeh laiin kan kal anga tlai bal hi ka kar phawt ang a Lalpi Lawmi chu lo lamah zu kal vang vang dawn a ni tiang hawlin kal thlak bauh bauh khu. A tak that hmel khawp mai hei. Hei hi ka cho dawn a ni pem pawm mai na maw helai mite khu khung lai te pawh khuan a awm deuh thluah a ka cho anga ka hawn dawn a ni bal hi tunlai hi a tui hun lai tak a hmin hma vang lai ania tui dawn em em a ni. Vai mi ten va tam ve kawr ban tawn ka hak theih nghilh a tho si nen ni sa se tian pho phawt ila a tih chi ang a hnawng em mai a bawlhhlawh hut tla mai thei lo kawr ban tlawn ka keng lo va eh ka theihnghilh ka hmanhmawh lutuk a tho sin tam dawn a nih hi. Hei tihian a karna tur mau bul chang mau bul chhah hi kan la tian a awlsam mai a thing te pawh hi hman theih vek a ni. Hei heng lai mi hi ka ti leh dawn a hei helai mi pawh hi a ten avang vang hian hei a tak reuh fe a ni hetlai PC ngur a bete hi a rawn tlu thla vek mai a engtin nge ni dawn ni tlai karah in awm ang a chu chu ka la leh bawk ang a he tlai hi ka bal pakhat chu PC ngur ah hian a cho ngei a nih hi. Kan cho dawn a ni hei tui chu awm se han tih fai chak awm khawp mai mahse hei tiang nisa ka pho ang a tla ve mai ang chu maw nakinah. Khuh a lian tha khawp mai len chu helaiah hian thawm a awm tute nge ni dawn ni. Hei eng eng tih bal ka cho aw mi kal lo lai hian kal ila kan ta vek hi ni mai lo chu maw amaherawh chu min lo awm lo va hei hmarcha pui kan nei tha khawp mai hei hmarcha pui ka hmu ka hmu lo mai ang a neitute khu chu tian a neitute awm lo ang hian lo miah miah ila Pathian thu kan sawi zut zut dawn mi. Ehh ni kang tha bawk a hei hmarcha hi hei tia kan hmuh a hring vek hi hring dup hi hmarcha vek a nih hi an ngah dawn khawp mai ni kumah hmarcha hi quintal hnih leh kei 35 an nei a tun kumah hian chumi chu kan pha lo deuh hlek mai thei an tia sazu ten a ei nasat avang hian hei helai pawh hi an ngeiawm thei em thil ei dan hi maw an seh thla a ei zo vek peih lo hian an a chhe ting tang hian an dah a. Hmarcha in nei tha si aw marawh chu sazu hian a ei ve nasa em a nih hi. Khawngaih zin dawn khawngaih zin dawn ka aw i lo lutuk i zin hi ka ring hlawl lo. Ka haw leh mai dawn mawni ka tia bal ka rawn chauh va mahse sa te nei dawn chuan rawn chhuk thlak pawh ka pawi ti lem lo sa te nei dawn chuan tihian sazu hian hei Kua hi nei phawt zel mai nei tlai pawh hi maw aw hei helai te ti hian sazu kua tam khawp mai amaherawhchu sawhthing hmun a nih vang hian a chawh chi chiah lo deuh a laih chi chiah lo deuh a sawhthing kan lai chhe vek dawn sia. Hei helai hi nupa in hmarcha an lo a saw saw lai mi sawn pa ania khu khu lai khu nu awm a an ni hi rei deuh in ngaizawng thanghnih lian vel in ngaizawng kha an nia hei nikum khan an han ti thar ve a nuam hi an ti em em mai tin ramah hian thawh tur pawh awm lem lo mahse an riak deuh reng mai maw. Mi riah lai riak duh mang si lo mi riah lo lai hian an riak khauh a hei eng nge mawni awmzia ni aw mi riah loh laiin an scheme a tun kar chhun a ngei thawh eee chawhthing hmun te kan thlo a kan thlawh zawh hnuin hmarcha kan lo leh a chu chu kan hna chu ni rih mai. Hmarcha hi engzat vel nge tunah hian i lo ang a hringin kg. Kg sawm vel nia. Kg sawm vel a nia, kg ah zah sawm ngaiin an hralh thin e chu a tam em chu dawn a na sawhthing hmun thlawh pahin. Vaihlo hmun te pawh kan thlo a, e hna te hrang hrang kan khawi nih hi. A ni leh i hmarcha hi sazu hian a va ei nasat ve hmel ve. Ei ve nasa khawp mai. Hei a hma kha chuan a hmin deuh tuar kha ania turah chuanin a hmin hi a awm ve pheuh pheuh chauh a ni. Nia a hei kan thu mang si lo a le. Nia tiraw. A awm lo nih hi le. Kan thu lo em a ni. Tih vak ngaihna a awm lo a tha duh viau in a rah tam te duh viau mai la a tih tak tak theih thin lo a ni a buaithlak em em mai a. A nih kha. In behlawi hmun hi aw thing ba hmun emaw ka tia hei behlawi hmun turin an tia thing ba hmun zawk a ni tiang hian aw a khat vek a ni hei hetiang hei theng hi thing ba rah a nia behlawi hi awm mang lo lo dawn pawh ni le hei lawh tur hi vang be te erawh chu i angah phian a maileng an um ngai lo maileng an um ngai lo an tia hei ka lo lamah a rawn tlu phei vek a a tih chi dawn viau in ka hria khi te hi han thaw leh vak se ka ti a maw chhim lam atang hian hmanlai upa in maileng an um ngai lo an tih kha hei ka hre ve kar a chhim lam atang hian na mang kheng hian rawn thaw se te ka tia kan lo a lamah in rawn tlu phei vek mai dawn a chu chu ka chanpual kha a ni leh vek mai dawn a ruah sur te pawh ka lawm em em a ni mahse thli erawh chu thaw lo va thli rawn thaw se khung lai vel a bengul vel khu lo lamah hian rawn tlu sawp deuh nuai se ka duh nia mahse i thaw duh ta mang si lo va. Kar leh kan kam dawn nia. Nia kar leh kan kam dawn nia. Riakin maw duh leh zan khat vel kan va riak anga zan hnih pawh pawi hlei nem. Hei an ni pawh an riak a hmarcha an ngah dawn hle mai heng hi ngati nge chi tur a indah hran deuh mi a tawih kan thlang a tikhan engzat vel nge in lawh ke a engzat vel nge a tlam em khat vel maw min lo hnem hle mai hei hei te hi eng nge e hmarcha tai tho a ni hei an thak dawn hle mai an ni chu. Heng hi rimtui a si heng hi heng hmarcha hi maw mahse kei chu lian hi ka duh zawk tho heng hi heng pum deuh hi maw a rih pawh a rit zawk ka ti. Hei chhungkhat pa ber hi umm thingpui hei min lo thli tak an in dawn a ni aw vaithang kamin ka thlam kan rawn hawi dawn. An hmuh thei vek a mi? Thlam kawtah te a. Seraphet tha deuh ka nei lo an siam a kan veng a an mai lo. Purun chu va tak lo ve kha. Purun a tak thei lo. I sil lo nih kha ma hlun. Sil la na khang chu a nuai pilh vek theih thin a si. Hei pi Singura hi tui a dawh ve bawk a a dawh lut leh tak tak si lo a. Enge awmzia pi Singur tui hi hmarcha in va paih nasa ve chawti hei pi Hluni pawh a ti fai nasa khawp mai hei purun in a hawn tur a ni ang. Hei thawh ber dawn a pu hmuak chawhmeh la ringawt dawn a e mai pawl khui vangah tawh ve khu e tam alawm hei i khawm zo vek tawh ami. In nu riak dawn lo va ram riah thlen ve leh thlam thlen ve leh tian mai kan chhem thin a ram thlam hi rim chhe ve thin a tin rannung te in lo awm ve thin a chumi han tih bo nan chuan tian thlen ve leh hian mai kan chhem nghal thin a ni hei ka lawm nu nia. Ani hi chu chawhmeh laiin an riak dawn hian pa nen a lungawi hmel viau mai hei lungawi te pawh lungawina hi nei ve a thil engkimah hian Lungawi zel hi chin a tha lungawi loh ai chuan maw lungawi hi tha Amaherawh chu hei lukhum ka ken theih nghilh a ka lung a awi lo a kei chu a sa em a ni a bakah lukham a lukhum hi than thluk nan te ka hmang thin a theihnghilh e pu hming chhuang an lukhum a thlauh i tih khan ka theihnghilh tih ka hre chiah lo nia kan nu hi ngam atana ka nei a ni bawk si lo a a hlauhawm riau mai. In nu vangin i ham haih vek a nih kha. Umm ham haih vek a thik deuh chen ka hria. Umm min lo thik Aw i reng lo reng awm suh kha se. maw. Hei leh awm se ka. Thiam thu mai mai a nih kha. Chiah hei hmuak te pawh a buai hle mai thlam mi a chhem a a la thu lo reng reng thlam hnawk ti sawn a thian leh nghal a. Ani hi pa fel lutuk a nia UPC kohhran khuang pu nia an hen aw an hen then tha lai te chu pui tak a inmeng kual kawi vel a khuang an hlap te chu duhthusam hi ni ringawt mai a ni. Chuvang chuan a theih mawh viau ang. Umm en zeuh ve saw saw lai saw a inbual dawn a sexy khawp mai chaw nakinah a inhlih vek hunah va ka va kal hnai ang an inhlip vek phawt che a la inveng a ka la kal hnai peih lo lo kal rawh a pu hmuak tlai tlan hi dai. Nakum lamah lo i pawm tha em a pu hmuak? E tha teh reng mai. Ṭin ang zah hmun vel ngei pawm? Ṭin hnih hmun vel nia. Ṭin hnih hmun vel i pawm a, a ni le. Sawhthing te i tih lei tum ang em? A ti tur chauh ka dah ang hlauh a. A a hralhna hi i buai ve deuh tho tiraw? A hralhna i buai thlak em mai. Inthlan dawnah a to leng a, a chi tur lo dah lawk la. A tawk reng mai. A ni le, chi tur chu quintal engzat vel ngei dang? Quintal khat vel nia. Quintal khat vel chu tawk viau ang marawh chu ram hla ah chuan ta thiarna te hi buaithlak ve thin a, tam deuh han dah pawh kha duh viau mai la buaithlak thin a ni. Tun lo ha, tun kum thar lo ha lah hian kang thleng tur a awm mai ang. Nia, chungah chuan nia VC ten an phal te chuan kang thleng a, tlem a kawngpui hnaih te pawh hi a sual lem lo ang a marawh chu A VC ram ṭheh hrim hrim ai chuan a hla lutuk a, sawhthing han tih vak pawh kha thil buaithlak na chen kha a awm ve maw? Hei ani pawh hi Kawmthlang hi kang leh a hrim hrim ang. Aw lo nei a ei zawng ve mi hi nia hei, tian kum tin kum tluanin lo kan nei a ni Buarpui lamah chuan tian lo nei mi hi tam zawk hi kan nia, tihian nitin kan chhuak a kan riah loh chuan kawl a ni chhuak chhiarin hna kan thawk a. Kan kut kawih hi pial leiah a luang ral leh thin a ni, kan ui thin a ni. Thlam bula hi hei vaihlo lian deuh mai a awm a, a ru duh a tiang hi nuai chhin dawn a ni kan lo ang hnah thum hnah li lek hi. Hei kan zu chhin dawn. Ka nuai chhin teh. Engah nge ka nuai ang? Vaihlo tui kan nuai chhin ange. A tui tla deuh a nuai te hian a tui duh lo letling zawk a. Vaihlo hi a tui tla vak lo hian chil ila fu mah zawk a ni tui tla deuh a tih chuan a tui duh lo letling a maw. Tui viau ang. Kan ti zo leh phawt ang a han nawi nuam dawn nia. A ru maw hei hi. A ru leh ru lo ka hre lo kha a hma a kau lui ho kha ka paih thla zel a maw han en chhin hrim hrim na khan Zu hman awm si lo vawiin atan chuan. A zu hman lo mai la nangmahni in hriat kha a tha alawm. An dahna hre lo nia. Aw. Vaihlo tui an nuai ni hei. Tawk mai ang aw. Tawk mai ang. Tawk mai ang. Um. Hei khana kan piau dawn a zo ar kan keng hlauh mai a hei zo ar ram atangin in atangin an rawn an keng a hei thu lai hun kha kan ei dawn a ni zo ar pachal zo ar pachal lei pawh a khat viau a hei an ei dawn a ni a tui dawn khih kheih khawp mai. Helai hi Zewar pachal sa suak mek e. Hetlai hi a tui khawp ang khu zawar pachal sa anih khu tui viau dawn a ni a rim te chek chek chu aw thawk a van fah dawn rem rem ve e khu kan chawhmeh tur hi hetlai hi hmarcha hlang a nia hmarcha te tai hei hi purun sawhthing hmarcha rawt a nia hei helai hi bawkbawn kan a nia hei zawar pachal sa a nia hei zawar pachal sa a tui khu khu lai khu thli mek bawk a hei helai hi tungrung bai dik tak a nih khu kha deuh fak ang a rawn ti dawn bawk a ni khu tui dawn viau a ni hei hetlai hi riltam zual te chuan hei an ei mial mial tawh mai hei. Ka lang dawn chiang lutuk. Ka rawn tel ve dawn lo maw aw. Thleng ven duh em? Ai ka duh lo. Khana piau ga khan an bei ange. Tava tui dawn ve. Sanga chu ka ngam lo tum tum. Siam leh te a ngai dawn emaw. Sang hnih vel kan seng na sang sarih vel a lei ang kan hmu a. Mahni te pawh khan youtube a en kha ngur engtin nge mauin an siam e tih kha an awk a chhiar kha 50 chuang a awk a nia. Tuna kan hi vai thang te rawh e tui chu khat ve mai dawn sa hei khawrh rawh ui awm a tui hi in tlak lo mi sa tui kha khat ve mai dawn a tui chu kan dah hlei nem lo e no so lang a ni A tui ang rau buh lang chu. Chungah aw. Duh lo. Nui tlem ve. Pai rum ni. Ai duh lo. Hei kan ei zo tawh a kan puar tawh a kuhva kan hmuam leh tel tel tawh a hei ani hi chuan ka ei zo hrim hrim dawn a tia hei la kher tan tan mai. Hei kan pi ber hi lang tha duh vak lo a, a lan ve ngei a ngai a ni. Umm ani pawh hei ei teuh tawh ang ei teuh rawh se. Umm kan chawhmeh ar zo ar pachal sipisial lutuk tak mai a siamtu nia hei. A siam tui hle a ni. Lalpi fak engin thawh dawn? Thawh tur a tam a. In ngah vak ami in chawh chi lah sazun ei zawh sak vek tawh bawk cheu sia. A maih hneh teh mai nia aw thlam bul vel ami. Thlam bul vel hi in en kual mahna ang maw. Hei mi a chhem dawn a ni. Zopa ka ni lo ami. Umm. Hian ram riak chu kan riah luh ve leh tham tih lum vat vat a ngaih thin avang hian tian mei kan chhem a mi tham atang hian kan inchhi kai chhawng vel mai mai thin a ni saw saw lai saw P C Ngura pawh lal ber hruai dawn anih saw. Vawiin hi zir tawp a nia hei a then an haw dawn a a then an rawn riak lut chauh a hei Lalpi Faki te pawh a rawn riak lut ve dawn chauh a ni. Eng mai thaw ber dawn maw? Thaw tur tam lutuk hi thaw ber tur pawh ka hre lo. I chhawh chhi khi khi ka tawn dawn i ti ringawt a. E tawn dawn a chu chak chak kan ni mai sazu nge kei. Tawn tur khi hmuh mumal ka ring lo a maw? Sazu khian a ei fai na em mai a ei chhuma lawk thla nasa lutuk. Chuvang chuan tawn lo law law la ka duh i intihah mai mai in ka hria. Ṭan loh chi ni lo. A ni. Ai zo vek in chhaw chi khi maw? Ngawi rawh. Kan la rek bet ve rawh ang e. Hei zanah pawh tiang lai tual lai hian sazu hi an kal sup sup a, an tlan sup sup a. Talh tum nen chaw ti emaw phei chuan a veh thin a ni. Khawl pek thei miah loh le. Saw saw lai pawh saw bag eng nen an inpu bawr tawh hle a ni an haw tawh dawn a hei a in ready tawh khawp mai hei umm kal dawn e kal dawn e umm hei pawh hei a inchhuang nasa hle mai bag chungah ipte an la chhuang leh maw eh a va buai thlak dawn ve a sial hle mai hei tichungin pheikhawk a bun thei tlat a ni umm hei an pa pawh a inphur nasa hle mai umm kal ang ule. Aw mang tha ule hei hetlai hi kan paite sumdawng nupa pawh hei an kal liam dawn chiah e aw a ni mang tha aw ha hero ha ha hero ha ni sat laia han haw chu ngan hle mai. A khi lai khi a tui inhal a nih khi a kal chiam chiam ha hei ha umm ha hei he hei kan chawl a ni kan hah lutuk.